Aw vawiin chawimawi vawi hnihna tual upa Lalmuanzawa ten Pathian hnenah lawmthu sawina an neih ah hian kan vawk talh hi inchi 56 vel a ni a chuan kan han ser chhuak a kg 170 vel a chhuak a tichuan chu chu kan siam anga ar hi kg 50 siam tum a ni a. Tin an ṭam hi cheng sang thum man kan order a, chungte nen chuan alu bai te kan han siam tel bawk ang a, tin arsa ei te hianin ihh tlemin chawhmeh hi ah han siam belh tur vak hi tam thin lo vang hian artui te kan chhum sak bawk ang a, chutiang chuan vawiin ruai hi buatsaih kan tum a ni. U Malsawma hian hei chaw te hi chhum a, a buai khawp mai a, tunah chaw chhum in charge kan lo kawm pang. U Malsawma nih leh maw chaw kha i engzat vel nge i chhum, engzat vel nge ngai ang kinah kan ruai tur te kha. No zali bur vel chu ngaih ka ring. E a va ngai tam reuh ta rawh. A sa zawk khanin zali kha kan chhun tling lo deuh maw? A tling lo deuh maw? E chu a tlin ngaih ka ring a ngai ka ring. Chuan a hmasa khan chaw pawh kha kan kham lo deuhin ka hria a ni em? Kha mel a tih kha scope bak ve deuh maw? E aw umm a nih chu vang a ni maw? Umm. Tih vel chu a ni. Tun tum chu kan uk tlei ve deuh tawh ang. Umm ni e tiraw. Chaw hi a tui a ngai se tiraw. Chawhmeh hi tui eng ang mahse chaw hi dik loh chuan ei a har. Mahse hei fatu te an tang rual a malsawma te tihianin an theih tawp an han chhuah a. Tui takin puar takin kan ei leh thei tur a ngai ang aw. Tlei deuhin kan ei ang chu le vawiin chu. Thlarau lam leh tisa lamah maw? Aw. Bye aw. Bye. Hei sawimawi ni ruai kan nei leh dawn a. Tukinah Pu Muanzawa te vawk chu a lo let thal rem rum ta a hei. A kaw chhung te an phawrh a a la che dul dul a nichin khan ka la ngam vak rih lo a. Khua vawt nuam bawk a kan harh kawk kawk mai alawm hei. A len zia hi lian tak a ni saw a lian lutuk. Khawtlangah chawimawi ni hun kan hmang leh dawn nih hi vawiinah December ni 14 a ni a ahh vawiin tlai lamah kan ruai tur a nih hi hei hi biakin ah te heti hian ei kan siam dawn a biakin choka velah. Chuan khulai hall ah khuanin lengkhawmna hun kan buatsaih leh dawn a nizanah te nizan hmasa te kan lengkhawm tan tawh a vawiin hi chawimawi ni hun tak chu a ni a hei kan vawkpui pawh a lian tha khawp mai. Choka lamah te hei u zam lo te pu Muanzawa te kan awm a nula ho te tleirawl te pawh an tih tur te tiin an lo phusa leh sup sup tawh a hei au khuma te. An hmel thal tuk sa. An la phang tuk a an tawng peih lo ang. Umm Pu Ramzau pawh zing karah hei a che rang khawp mai. Khawi Malsawma a ipte pui hring nen aaa. Pu Hera. Kha kha fatu secretary a nia nakinah an kg zawh ah kg zat te kan zawt ang a inches zawng te maw nakinah alo inbuatsaih ang a. Chuanin hei fatu dang helai hi kan awm teuh a mei te an nun a hei tui lum te an chhuang a umm tanpuia te uh a pian a ani pawh tho hma khawp mai hei umm. Fatu fatu nih thiam tak tak te anih hi hei kan khaw pa ho aw u vala te pu a te te hei hemi pawh a chem te a chem te hmawr zum a tat suau suau mai ni eng mawi umm. Hei hi hmani ah thingphurh hnatlang an nei a hemi ni hian ka thawk chhuak thei lo a ka dam ka dam sam chiah lo a an lo thawk chhuak tha hle a ni hei thing pawh tam leh tawh e. Buhfai khawntu tur te an inruat a an puang a nih chu. Pu Pardana. A va lung leh thlak ve hei thlasik zing kar hah ni eng nen video te kan han la leh a hei kan veranda pawh an lo chei mawi tawh khawp mai christmas photo booth ang chi kha maw. K T P ten tun tum chu ah thuk thuk ang zawngin ah mei chher ang chi khan an siam a kum dang ang lo deuhin. Khi tiang lai in lo lang khi lam chhip kha a ni a chuanin heti lam phei ah hian heti lai helai velah khianin a tla liam piah velah sawnin hmuifang khua a awm a chuanin heti lam vel saw sum suih te ahh thiak tih vel te khua a awm a umm saw tiang lai te saw a ni a. Sum suih tlang dung vel a nih saw saw tiang lai saw hmui fang te umm. Khua thiang nuam khawp mai tiau chhum te pawh saw la awm ruih mai hei heti lai hi hmanni pawh kan lak tawh kha a mawi thei khawp mai chhum hi. Hei kk biakin a ni a khi khi kan biakin hnung lam aw heng hi a sir te khaw pardana pawh rawn kal chho a hei. Nia kan inhmu khat. Umm hei le vawk kha hei an met fai mek a gas ten an han ur a gas mai eitur a siam kha a ni si a vawk te hi. Fatu ten an han let sur sur a a hmul vel kha. A kaw chhung te kha saw ti sawn an lo buaipui a. Boiler lampang te arsa tur te kha an rawn man khawm a hei an lian tha hle mai. Pu Muanzova te khanin chawimawi ni ruai atan khan an vawk an thawh leh a hei an che ropui khawp mai a hetiang a mi inhawng te an awm zel hi a ropui kan ti a ni Pu Muanzova te Madam Chhuani te. A let tam takin tisa leh thlarau lamah Pathianin malsawm sila kan duh a nakinah tlai lam ruaiah te kan inkawm thei tur a ngai ila umm. Vawk hi inches 55 nga ruk vel a niang an tia chutiang vel chu nih chu a lian tha khawp mai nakinah an kg hunah kg engzat nge chhuak ang aw. Pu Thara ten tap chhak lamah hei hmarcha te an lo rawt a tih tur neuh neuh hi tam thin si a fatu nih hian mahse fatu nih hi thil hlu deuh mai pakhat a ni a hmarcha eee a va deng chip leh ve ui tikhan a per lo che mi u thar umm den dan tur ang vel hre zawk engtia kha tikhan a chip thei a a thir bawk si lo a a tai tha a ni maw umm Irene-i pawh zing atangin hei a rawn intheh chhuak a umm nia i hmeltha te kha rawn hawi vel a aw umm tleirawl an la nia an tangkai thei khawp mai. Au faka leh pu a din an bawk ril kha an sua sam a hei a kaw chhung vel an bei nasa khawp mai. Sei deuh deuhin nichin khan a pawt a tunah chuan lo tum tawi leh tawh khu khatiang kha in thun thin a mi umm ila din san pui leh dawn em a san hunah ka lo la leng aw hei le. A ril pawh lo sei sang leh tawh khawp mai hei. Vawk ril vawk ril vel an suah sam lai la hmu lo tan. Thianghlim deuhin nakinah ti hianin an chhuah leh mai ang. Vawk pawh sawn ur chhuak zo tep tawh. Umm arsa lama lo che te hei ar kha tuisa an chiah a tuisa in an lei a tihian a hmun an pawt fai leh vek zel a hei Pu Malsawma Pu Malsawm i phur tawh em? Umm vawiin chu nuam deuh in hmang ang u aw. Heti lam atang pawn awm hmun ah in lo lam anga tiraw. Aw patu nih pah te hian han lam pai la nuam duh. Buai dan hlim awm a nih hi vawiin ni chu. Buai dan nuam chi aw. Kan biakin khi kan la chho ve leh hrim hrim ang e. Biakin chhung chu kan la lo ang vawiin ni ah chuan. Umm thian pasawma pawh saw a sumo ti fai sur sur a nih saw. Ps-a te ho khan buhfai khan nichin an rawn chhung a. Khaw ti lai khu u vala pawh an hna lampang a rawn pu chho va an ṭam a ni ngei ang. Nul an ami te kha a nih ka ring bawksa nena pawlh tur maw. Umm kan ruai te hi ei chak tak tak khan awm leh dawn a kan video hi kan rawn upload leh ang a kan video te min lo thlir sak zel la kan lawm hle ang. Umm thu mi tangkai tak tak ho ten an theihna te an han hlan a buhfai te an khawn a chuanin ua pian pawh an hnah te rawn thiar chho a a hmangaih umm a hmangaih pawh hei hetah lo chho ve rawh umm. Umm kan lenkhawmna tur hall ah kan lut ang u val ka lo be lawk che kha kha in an ṭam thar a mi u Nuntluanga nen a mi a va dawng tha ve umm hei kan yma hall a nia hei hi community hall chuan tah hian kan lengkhawm a hei tah hianin Pathian fakin kan lamin kan zai a nizan leh nizan hmasa te. Umm a nuam khawp mai. A nuam a ni mai zel tlem a hmun zau deuh hi chu ih a chang hi chuan boruak hi heng ve duh ang reng lutuk a kan hall te hi la peih fel a ni si lo a hei mahsela a zia tawh khawp a tih tur hi la tam ve lutuk a kan hall hi tah hianin kan lengkhawm anga khawtlang mipui te. Tihian nuam kan tih tlan theih nan community hall ah hian hun kan hmang zawk dawn a ni. Kohhran serh leh sang thil vela hei han tih kher loh ang zawng pawh khan maw chuanin kan boruak te Pathian khawngaihna zarah a tla tha zel turah ngai ila. Kan youtube channel te hi min lo thlir sak zel ula kan duh a min lo thlir sak thin avang pawhin kan lawm a hei video te hi ka dah ve nual tawh a ih ka dahna te a la rei lo va mahse la hei Pathian khawngaihna zarah ka la tluang ve zel a ka youtube channel te lo thlir tu te in lo pung zel a. Subscriber thar te pawh in lo awm zel ni tih ka hria a ka lawm hle a like leh subscribe lamah te khan hma min lo lakpui zel ula kan ngen che u a ni. Umm hei le vawk kha an ur zo ta e aaa va fresh dawn ve hei an ziat fai leh a a ung ho kha. A va mum tha nelh nawlh ve aw. A ur chhung a rei hle mai a lian tha nulh nulh bawk a khawtlang te tiang hian min han chawm dawn a nih chu. Tikhan nakinah an sah lai te kan la leh ang a eee va hmuhnawm leh dawn tak em vawk vawk ei tura buatsaih lai vel hau tak zia chu khutiang khu a ni a ur zawh vek hnuah khu tikhuanin meh fai leh vek a ngai a. Chu le an titi te chu in lo hria em titi titi malsawmna a nih chu. Vawk hi maw e hei pu muan zawk te vawk chu sa lo chu a tirah phei chu ei duh lo an ti ni chu vawk pawh khan sa lo ei duh ve reng a nih chu tunah chuan pu muan zawk te vawk a ni tawh lo a. Umm khawtlang ta a ni tawh e tih hi chuan an an thawk ropui khawp mai. Sarfa lampang te kan tleirawl nula te an tangkai leh tawh lutuk hei ngei sila buhfai maw kan chaw chhum thiam ania hei hi chief cook aw an tam te kha hei. An ṭam te a ngai tam a, ruai ruai ropui kan kil leh dawn avang khan an ṭam te pawh kha tih lawih kha a ngai a ni. Dawhkanah te pawh hei awm hlur mai a, matva te nul an te kha a nih ka ring a hei. Pu Nuntluanga te Pu Vala te ho in an thar tha khawp mai hei hi kan khaw nul an. Buhfai te pawh saw hei ti zat hi lo awm tawh a. Lem Hello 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 Irene hello I rawn hai dawn em? Aw ani chu lai hma deuh a lo hre thiam ru Chuan mawi zuali umm hi in hot lo em in ti tha e. Kan taxi te hi lian a nia aw hei video ah hi chuan a lang lian lo mai mai a ni hi awi ui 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 sorry ka tih palh aw aw tleuh fai hei e let tual tual mai. Video lak te hianin kan lo ding hnawk ang tih hlauhawm ve thin bawk sia hei. Fatu te ho hi an lan loh kan hlau bawk si. Umm eee kaw chhung te khan thuah fai ni kha tikhan tuiin an tleuh leh vek a. A lu an tan hmiah mai hei a lu bung a chhum bung ta a khu eeee eee pu a din a sat siah siah mai sa sat lai kan vawk chu a va han thau tha in a va fresh em. Saw alu kha alu kha awi rit ngawt ang umm a sat leh dawn e. Saw a kawchhung thi awm te kha an tleuh chhuak fai vek a an tleuh a. Umm an khai dawn e hei. Khu khu ke zeng zang nge ning aw khu tak khu. U zam lo a leh TS an an lo khai dawn a ni. Umm au faka au faka saw mit a tha em. Eee khumi zawng khu ke zi sawm nga pali ni chu a lu tan chhum a lu tan chhum a nghawng hnuai zawn ang kha a awm vel a nih chu. Chuanin ke zeng zang nge chhuak aw alu kan buk leh dawn a umm ke zeng zang nge ning le. Alu ke zikua maw alu kg 11 e lu ringawt chuan a mal chi ang kha a bawp ang kha kg 24 a bawp a oi va it awm em khu it tak tak chu kan tam dawn nih hi maw. Vawk sa ngaina tan chuan vawksa ei duh miah lo ei thei miah lo te hi chu kan awm ta. Patling patling in an han zawn luih luih a tiang an zawn chu a lian tha hle tihna a nia. Kan kan sake zi lai te hi han dah lang hrim hrim ila a ropui em a. Ni dangah kha chuanin sake zi lai vel an sah lai vel hi la hman vak khan ka awm lo ka indaih lo thin a inkhawm a ngai thin bawk sia. Kan la buai nak nak mai hei zingah te kan tho hma hlawm bawk a hei kan inpeih hma dawn hle mai vawiin chu. Nuam an ti nia hei fatu ho hian. Chhungkaw pa fatu patling nuam tih zawng a nia heng hi. Nakinah an video te hi an en ve leh ngei tur a ngai la.